với nọ mà sign hun tra mình phải tu cần bắt hiền mình phải cái nắm rõ xe các cần xe khác alo bắt hồi đấy tổ video này mà các bắt hồi hun chân về bắt hồi á các hồi hun chân đó rồi bắt hồi tổ chân là phú ấy yang từ ra ngay là hey nhà cái này phim thú ta với là hun cả trang hi cả lom ang ra cả lom rùa lên hồ phổ na liền tắc mấy cái này à san chu hết tiếng à income service pa ngay à hiện cả voi khát hun man na tu ra nia chu mấy ba cả cần siết theo vang in với hun mang tu hi thu lệ là lama kan mi chuan vor evan van la sai lawa hun tur kha nia ai có o zo don lo le main kain ria chumi konga chuan kain sit le maya amaro chu pastor na miron biak ta ka khan chuan ka chuan lam siam te kha lo man tlak to lo bok nen chu wangin kan han ti ve don ta nia ang poni se pathianin hunati ania ge với là căn ngày tua hậu tua ra cái trang rồng thần chú Psalm number som sari pathum trang som ni pariat ke tan ero zong pathian nai hi atha ani lalpa pathian chu kain hum himna ka manga ina tho zong thu chu ka sil thei nan kha miri potsala chuan kan hut te kan thu sil soi tur te kan ngai tu ho tur te lanin pathian mai lo kunang min mangaya khongai na le zangai na khata kan ta na kong tha le kong duam te hun tha le ni tha te min buat sai saka min om puya voi ni thenga i ma te ronin lan le thei tura ke ni fa te mi hei zong mai min ruai khom le wang kan pa i ming ro pui fakin om ro se lalpa voina hei i thu puang chuak turin kain buat saya amaro chu kain buat sai na zong te hi be thil be tham tak mai ania lalpa nang chuan thil te ber po i man chuan thil ro pui taka alo chang theya chu wangin heng i fa i thu ngai thatura local te hne na hian lalpa i tharawin han tinung la nangin mal han som la changper panga le sanga pani ti punang mai khan an tan tharau cho thataka han man tir tur chen kan hun kan nun kan taksa kan tharau kan ngai tu na zong te ne ni kut pha nunga kan ron kol ti re amen tun ti ngai lo na kala tun trum han ti ve khang langila cái in buat sai chu tum dang ain a har ang reng khop maya pathian thu bible sang te kan lakhoma nimin khan ka hun chun hun kha fian rial dewin ka tia kan na thona kan kala tu maram don lo boka kan zom khom thina ka han ngai tua thina afu thei chia lawa athu hi ain lu kal deu zel maya chuanin ala hun deuh hri lo ania ka tia ka ho tha chuanin tlai lam dewa ina ka in buat sai le zan ria te kanan eya chu ta bo chuan ala fel lei thei chuang lova ti ngai na ka khe to lo deuh khop ma ru tong trai na te su ka mang zela chuan zandar som pakhat vel khan karil ruwa thil pakhat fia de mai hian ron langa sarmon tur abul tan na tur a ka ngai tu atang khan pathian le mi hring in lai chin na pathian in a mi hring asiam khan pai kan bible chuan ama an puin mi hring asiama atia sap tong te po han ho ve khang langila image
ti kha ni a an pui kha an pui ti na kha keima ti hian fia tak mai na ron langa hil pakhat chumia karil ruwa ron lang dat a fia dan chuan bur pakhat le pakhat a in ang chia ama ro chu pakhat kha arwa ka pakhata ro chuan kha pathian a zo kha chuan thil ti theina te ro puina te engkim afam kima kha bur zo ka kha a in zom khan heta thil ti theina le thiang ro puina te engkim pathian ni na zong zong kha mi hringa transfer theya tur khop tur ang chia a ama an puya siamani ti zong khan karil ro hen ron fia ta ni chuta chuan kamulu to khuma mu pa ka ngai to na ni a ka thole hlut ma ka vai nen bible chukan kewa genesis ma se khatia englo anu chumit bak chu thil dang chu engma chu aron fia le chuang to ri lawa chumia chuan chuta karil ruwa anua ka ngai to chun zom zelaron kal chho zel chu pathian in mi hringa siam dan hi alo varo pui ve katia ama thil ti theina zong zong ama om zong zong a tharau han transfer thei top thei tur khopa ro puina ama khan mi hringa khan ama image ama pian zia ang chia mai khana siamani chu kan mamo hun pathian kan hnaya pathian ne in zom na thatak kan nei chuan chu pathian atanga lo chuak tur thil ti theina le engkim kan mamo ziang zela man thei turin keima ni hian transfer theina omani pathian a chuan ti khan keima hian ron fia chhota pathian hian min vahan siam hlu tak em min vahan siam ro pui tak em pathian tan hian mi hring hi lo hlut lo ruala lo ni hleinem ti kha ron lang chhota chu min hu chuan chu taron lang chho zel chu khovela mi hring kha eden huana asiama a lemin kha chu kan du tho de wani kha eden huana ti khar lawa eden a huana siama chu en kol turina da kha ni maya eden huana anom lai khan sualin awa thlem ta ni a khati hun lai khan mi hring kha suala an lat lulawa a thlem ma zong khan a mai ro chu thil pakhat kha bible thua tanga lang chiang keima fia deuh mai chu mi hring hian ama chau hian pathian zom na nei lo hian sual do the ne thei na kha alo nei lo reng ni hian ka muta kha thua khanin setana khan kha huna khan a thlem hludon chiang ni ti kha thil chiang sa ni pathian po khana resa chu wangin lali su kha leilung pian main atal dei to atlu mai thei ti po de lo atlu don sa ti ani khata lang chiang chu a chan chu mi hring hian heta zona bung som panga changa kan en le chuan ke gere phui chu kan ni nang ni a peng ta chuin ni tu po ke ma oma a om renga ke po ama ka om reng na chu mi chu tam takin ara thin keima lovin engma in ti thailo ate I suwa thu soi ngai ani chu wangin mi hring hian pathian I suwa te lo hian engma ti thaina kan nei lo buruak ang chau kan ni pathian atanga ron chuak pathian thil ti thaina kan man tom thei ni kha kan chak ni chun ber mai chu mi man tom thei tur chuan pathian kan hnaya pathian ne in zom na thatak hi kan nei anga ya chu tian ni lo chuan setana hian adu du huna min koi pengin min adu du na min khal koi mai don ani
le khami thua khan keima hun kal to tlem han soi ve lokila hei helai om voina local te chuan min hre chiang fiau lomin ka ringa amaro chu ka hun man to te ta han lama ka lo hun man dan tele thil dang te po tlemi than soi te lela biakin kota om kan nia Sunday school in khom te kan no pang te ta tangin thatakin kan kalvea kai tamlom man te po kan la a min pe ve thina amaro chu Sunday school kan in khom hun chung te ina kan om hun chung te ai ma hian pona kan om hun chung te school te kan local chawa alo tam to a kan thil mu le kan thil hriat te chuan keima ni ina kan lo du zong kan ril ruat tanga lo chuak kan du zong ve hrim hrim ngai nat zong hi mi hring chuan kan nei thewin ka hria chung te wang chuan pathian thu ne la ni khatiang huna ahun te in khom huna te lo ti thin mai la kan han tlei ro chawa kan thil mu le kan thil hriat ten kan mit ala in kan ril ru a koi herta a chuti chuan zu in te kan lo han kan lo thiam chawa mai zu mai te kan lo zur chawa tira chuan engemo in nei ni khuwa te kan han tem ve lak laka chutarang chuanin alo jing ta deuh leka Christmas te chuan kum thar te poi ni khuwa ho ni khuwa kan han mang chawa chuanin anua chuan chung mai lo tok to lo chol ni tlai lampang ani to chuan kanin mukhoma kanin mel hrek hreka kan ip te kan beng thek thek toi chuan thian tei nen her kan man tlang to ti hi a hriat reng mai a chu wangin khatia thil alo tam khan chu ta kan keima thil om zia nia ka hriat tak chu he kan thin lung phe ka kan thil chin chia tur in chin chia kan ni tin hun man dan in ziak zela khata khan zu ti khan lo ziak ta char kha lo ni ta thil tha ti ai khan a thil tha kha chu tlema zong chu lo om ve ama ro chu ni alo tam ta chang anua chuan ni tin deuh tho in kan lo du phek tina zu om ta ni chu chuan anak tu ka ron thlenga nimina memory te kan ngai tua kan ril ru kan thil ti te nimina kan lo ti te zu kha lo lang zel maya khatia alo lang ta ka chuan mi sing hi ai sum thai vak lo heta khana tam to lu tu ka khan min hruai le nge zela tum khat phei chu hei san zual te unau hi an piang to kan kon veranda hian ka thua kan kot sak chia kha kong hei lan sung kan tiang khan ni ve kot chun lan sung lam chu ka lo thir vo ma ka pa heron lu ta yaron ho ke ta tang khan ron lut chawa miron kal pel pa chuan khatiang ate khan thu ve su i hoi vung ti khan ni lunga leng ngai tlan suak le theu do ne tia ani mang ta ke o ka tia ka ril ru chuan amaro chu cafe ke po chu asoyang tak chuan anua chu ka chuak ve le thawa amula an chuan nul kha chu ka du bik lem lawa nu amu lo nu chuan ka chuak ve le ta thawa chu tiang chuan ni tina kan thil mu hen te hi keima ni a hian record alo in record ve zel maya khan habit kan ti mayang chu a chin call chu a chin te ti tai la khati khan mi siama kan ngai tua na le kan ril ru khan atam ta deu dewa kha ti lo thei lawa nakina chuan mi siam ta ni chu ti lo thei lawa mi siam hun chu lo thleng chho ta hei kan nu kha ma mo nakina boina min siam lo tu ra ngai la thil hui lam ta kan soi do na wangin
chan zual te nu hian tum khat chu jing lam anu chuan chutia han in zel ta ka chuan jing lam atang te khang kan lo in tan to ni chuan tu khat chu mi danga ani po kha thinarim ve khop maya mi ameng mi tui parol kuang chung khan mi kha danga kela chuan chua kha ka tum tra la chuanin inu pui lai fa te a hian zu hi i mangai zo kan ni mo atia a ke pek la chu trong kam kalau tha da dewa o kan ti ve mai a zoi nup thei junia a thu sop noka mi po kha dang chun som thei to la a trapa ke po chuan khongai lo po ni chuang lo helama khan nor tu kha alien ve lu tu ka chuanin ka po khan khatia lo chua thei to chuan nang ma ni po khan han chan chin ulamo ka han chuak mai thei to khopa nor tu lien to kha chu ani te po chu alo ni ve tak tak tong chu zu khan mi kha lo pot na sa ve to lu tu kha lo nia chu wangin ti khan ka chua san ta ina ka va ho le po chu ani po chu mi be mang lo chuan ti khan lo in chunga khan ati tur kha lo ti ve ke po kha chu ka tha deuh to ka hoa thu thleng se khan ka mu ve tamaya ti khan khatiang hun thleng khan hun lai te chuan han ti ve mai la kan nu pui te chu kan manga kan nei kha an ni vekanga pa ho te pon in se ve thewanga in nei i mangai lo kha chin nei pon ka ring bi ka lo kan mangai a hun lai chuan ka thang ber se leng zong zinga kan ti theu kha kan nei kha ani na rin oma chu wangin kan mangai em kha ania kan fa te po kan mangai em amaro chu ni tina kha kan thil ti kan zu in helaya in record tam to lu tu kan memoria in record tam to lu tu khan mi kha anor lui thin ta ne chu chuan thil dang thil tha kan ti tur kha min ti tir thei talawa har sat na sa tak min siam ta ne ke mani mi mala mai ne lo chung kwa hei kan itlang e phei chu ka zuin lo nu hian ani hian min boral san mana han ria se chu voin ni ang te hi min an hu ve thei se chu alom tur zia chu pakhat thil pakhat kan zep tel lokanga ka farnu kan nuwa min boral san ta khami na chang chia lal nun pui kan tia chu te chu thau chum ve deuh te hi nia a thil ti reng a hian man mo na nei vak lo te hian a ti deuh chet zela kani kazu ngei na tura tong trai tam ve to amang ang ngei thei bok si lo pathian po hi kan lal nun puyang mai hian ai ngam sang he cha chemuang thei lu tu ka tia ke ma zok po chen huna ti chuan che ve mai ang ka ti pathian tha voina chuan hian he tianga kan phulo namura te tiangin chan vote mi pe ve chho zela chu tiang chu lo nia ni tina kan thil ti keima ni a hian alo tam to lu tu kha chuanin har sat na min thlen theya chu takan soi du tak mai chu khatiang khan ka nu pui fanau te ka chung te ai khan zu kha ka lo thlang to ni zu ka lo thlanga hetat du ka du hun a thlen to kha chuanin rel han tlan chu thei dan tur le ka in thei dan tur le ka mu thei dan tur no ka dom thei dan tur kha ril ruwa kha ba kha ril ruwa alian thei to lang chu tiang khop chuan keima nuna po hian zu khan min lo ti boi ve to amai ro chu pathian khongai na ka chunga lo thlenga helai ka thlen nu po khan rei tak kalaina hei ka ngai na chu kum tam po la ni lawa in reveka chu ta karil ruwa lom chu kha ka ngei don po khan ko khana te po kan thei tok in
phurna enga ke mo te min du saka min pe ve a chut karil ruwa chu taron lang chu hei ko thana te ti hian mo phurna min pe a he zu hi ke hi ka in chun zom zel chuan keima khamia khat ti lai po khan keima ngai dana khan tlai sa kong ti vel mai mai te chu suala po hian ka ngai than mi lo kan sa konga mi kan ti buai lova kan poisai kan ina ai nge abuai lem na om zana ahuna kan mua zi nga huna na kan thoka katia mase karil ruaro nam chu he hi ka in hian solama ko khana te meeting a te ko khan rorel khola te minan la lut ve minan thuai lut ve tu mel nge ka ti bal ka ti ta lom le ti na kha karil ruaron lut ta hei hian arong ka bol chin ka pathian mel hi ka ti bala ni ti ka ti na kha ke ma he nom ta tlat mai ni ka nu pui fanau te na trap zoi zoya min dan thei lo lain pathian thil ti theina chuan ama pathian lam kan hoya pathian na tanga thil ti kan tum hi chuan a thei zel ani pathian kan hnai chuan pathian in min hnaya kong min ko hmua min zon saka min tran puya tlan chuan tur hi min zon sak the ni ti kha voina keima nga har sat na to te point lom ve mai theya chu te pathian irin chanang u pathian a in ngatang u sakna ila zelang u ti kha ka han thuron kan pe ve pa du bok cheu ni chuan pathian chu tharaw ania atia zohana bungli chang som ni palia pathian chu kan hnai angaya pathian kan hnai don chuan pathian chu engang tak nge ni kan pi pu te chuan an lo hrelem lo pathian kha engang chia ani ti po kha a chang chuan thingbul lungbula te omin an ngaya an amai ro chu pathian chu an ma ni ya thil ti thei zo ka ni ti ro chu an rin dan chu ani ama ro chu engang chia nge ni ti po an lo hre chuang lem lo wa thingbul lungbul te a te oma an ngaya chu tianga te in thoina te an hlana an taksa ti dam tur te le an an ran te ti dam turin le mal so man lo don thei nan te po in thoina an hlan thina ma se kan bible chuan pathian chu tharawani atia thara ama chibai buk tu ten tharaw le ti takzetin chibai an buk turani tharaw le ti takzet ati mi singa hian kan mi thiam te soidanin taksa ril ru tharaw kan nei ti khania tharaw le ti takzet ati takzet na hi chu ap adang pani hi ni to mai tura kan ngaya chu wangin chu kan taksa kan ril ru kan tharaw chuan pathian hi chibai kan bu ka ngai ani chu tianga pathian chibai kan bu ka kan hnai lo ani chuan sual mi singa am atira kan soito kha mi singa hian sual ne theina kan lo nei mi alwa pathian ne na kan zom reng lo chuan pathian atanga chakna kan nei lo chuan sual ne theina kan lo nei mi alo pek kan ni lowa ama ro chu pathian kan zom puk chau khan sual ne theina kan neya sualata kha sual keimani minon do tu tur lo do le theina chakna thil ti theina te po hi kan ma mo ziang zelin kan zom kan pathian atang khan kan keimani a hian kan nei theini chu wangin kan ril ru kan tharau kan ngai tuana zong zong khan pathian hi kan zom angaya pathiana chakna thar kan la reng thin hi angaya ni
และDeuteronomy bung li chang saria chuan ti hian tia kan ko piang lalpa kan pathianin min nai anga an mani nai thin pathian nei nam ro pui tunge om ve kan pathian hian min nai hi aman renga kan mamo na kan du na te ama kan thak lel na ero hi mu adua hero chu pathian hian kan laka tang hian a bei sei ve ni hian ka ria chu wangin pathian kan nai theina tur le pathian kan ko ei theina tur le pathian ne na in zom na tha kan nei theina tur chuan keimani hian pathian kan nai kan ko masak te pathian alama kan hoite suala rei ta kan local to ne mai thei ama ro chu din huna tanga kan hoi le alama kan in beise na te kan ha ama chakna kan zon le chuan pathian hian engtik lai point kan ta na in hongin kan tan kong min hon sakani ti kha kan bible kan hu dan ani chuan fapatlan bo thua te po khan kan mu thei ome fapa pani meo sapakhatin fapa pani anaya au pa zok chuan ano pang zok chuan ani thil te pa hne na ta ro tur dilin atlan chuak ta adu duina vamanga adu na hmuna oma apa in angai tua le ang ti po angai tua chuang lo ama lama chuan ama ro chu kan pa kan pathian chuan fapatlan bo te kin thua kan huang khan khoi hmuna kan om lai point le ama hrelowa kol kila kan om lai point davida chuan tui fin ria thu pera po om maila chuta chuan nangi lo om ati kan pathian chuan min zonga min hua kan om na mun kan om theina tu re a hian kan pathian chuan ama alam kan hoi huin huna anen kan le theinan le kan dil na te kan be sei na te kan du na te chang thei tur hian a in ready renga a in pai renga a in hong renga ni ti hi kan bible kan pathian thua kan mu dan ani lakha thu soi thang lo ti taka ni zara pathianina athu min po tir kha kan phur thu ta ka kalsan dai ma ka thu tir lam han soi zom la cho ai mil le che to chia box si lo wa okay nè Genesis a chuan mixing tluk na kan hu kan ti kha ti chin khan kat kalma khan kir leila mixing chu pathianin ama an puina siam kan ti to boka kan bible a soidan ania ama an puina siama moya ti ema adua aloma eden huana khovel eden huan en kol turin le ran sa te athil siam zong te kai huaya thu an hne na thu peturin pathianin thu nei na
nei turin pathian in asiaman chuan chu tianga he khovel chunga thu nei na he khovel chunga thu nei na apek lai khan setana hi he lama bible budanga kanen chuan vanin dona te vanin dona ti te om khamo khatiang hun lai tanga leya pai thlak ani to a pathian hian engti khuna ama chuan setana hian heng kami siam te hi ala muanga ala ngai sak anga ala buai pui anga ala thlem ve nge yang ti chu asia kan ti to kha chu wangin mi hringa hian chu wang ni hian karing mi hringa hian permanent power hi ada lem lo anga lan ni kan bible a hian ni china kan soitak ang khan permanent power hi da ta se chu setana hian min thlem tluanga kan buai thlak le mai the ni chuan eden huana nun na thing e a phal tak lo eden huana khar chan te po kha nun na thing kha an eyang ti a hlawa a khar ta nia an ei lo nan ti ni kha chu wangin kan nuna hian mixing te hian pathian ina min lo siam dan le min lo duan dan reng renga ama ne na in zom lo thailo in zom lo om thailo kan in zom to chuan lu em si kan in zom lo chuan toy lung puan chenang khai ang lek mai kha kan ni tlat mai ani chu in zom na chu setana chuan a hrerem maya ni tina kan luna po hian mihring kan hlut na te hria in pathianin he khovela setana a sem khek chung hian he khovela thu nei tura min ti na chu min chu sak tu min setana chuan ni tin mai hian min bei thina chunga min bei ne theilo na ama ne na in zoma ama chakna rin chana setana hi kan thu hnuaya da he khovel ro hi rela he khovel le chunga cheng ran le ran sa te ran nung te le a thing na zong te po hian eden huan sualina ati boy ma nun kha ang mai nun kha anei theina turin pathian hian mihring te hi ama ne na in zom tur le ama chakna ne ya setana thil ti theina i ne beta rab beta thu nei tur hian pathian hian min tua chu wangin kan ni tin nun hiring tu te kan uluk le te hi angai ni in ka ria pathiana chakna kan nei lo chuan pathianina mo phurna min pek zong he khovel le achunga chengte en kol tura thil ti theina min pek ang chi te heng khovel ne theina tura thil keima ania mo phurna min pek zong te po kha kan nei theidon talawani chu wangin pathian hi kan hnaya pathiana kan rina pathiana chakna ni tina kan in siam thar zel hi angai tak zetani ti kha kan du tok tamai la kha kan soi tak zong te a thalai te om chuan pathianin kan sa tan malmin som sak ro se amen pon mai kan neya kan puang lo kange zai pol member zong kha in khom bana chuak lovin reilo te voini khat in sale lo kong helai muna hian music instrument ten seng hoi chungin kan salok non ya tikha pong le duni
kan tu soi tu aro pui ko mai tu na chuan kan lang nung berta na ram tiam lampanin ti kan sanga chuanin kan pastor Reverend Biak Chung an mal sam nain kan hun ti top sakang